sang ni pasari kumkhani in Delhi khopuya chuan mi hosa driver pakhat Balram le api le pu Pinky le asok te chuan in lam an pan meka an hlimhlom khop mai zu an ina an tong ringin an chiar nok mai ani an driver Balram chuan motor khat lovin an phurtlat le nga la an mak ang reng khop an tlanchak ema wang chuan Balram chu tre tuarin enge thleng zui kan en chhozel donani ole video milo ṭhirsak thrin tute channel hi khongain lo subscribe vela video hi milo like sak thrin donania social media link description a hian kada a IG le FB a hian minlo follow ve ula WhatsApp group hi kan join ve donania sang ni som aloin her chua meu chuan Balram chu Bangalore chengin sumdong hosa tak ani to a driver mai kha engtin nge mi hosa chuang ani theih dan kan chui chho donani Balram chuan Chinese Prime Minister alozin don ti chu fria in email in thu athona Chinese Prime Minister hian India sumdong hosa tak ron mu atum telbok Balram hi police zone lai mek ni in aman ero an laman big lova a email thona chuan India chanchin tlang puile ama chanchin chu ziakin athon telbok Balram chanchin chu thingtlang khotero te a intrana chung ko hung taka seilianin an chung kwa an rethei sia chung ko member an tam ema wangin an khosak a harsa in an berve hle an skula an zirtir tu chuan Balram chu white tiger ani thu hrilin taimataka le khazir turin a fuya scholarship te adong theiani ngat chuan sang tak a thlen thei tur thu a hril telbok sakeivar chanchin hrilin ramsadang lam le chak bik ani zia chu Balram te khinnan a hmanga Balram chu sakeivar angmaya danglam le theihna nei ani thu a hrilani an khuwa chuan mi hosa sual tak pakhat stock anti mai hian mi rethei te poisa chu vo betin a chu sak thina a hosakna chan pakhat ani nge a fapa upaber mongoose chuan apa chu zui ve in mi rethei an hneh na poisa chunglut ngai lo ho chu an ngai sa zui hrep thina ni dan chunga an vok puilal lena mi rethei sarkar police riat lo tan chuan ti theih reng an nei lo Balram le anaw chu an du wang reng ni lovin school cholsan an ngai tatlat an pa poisa khelna a an pa ba rulnan kumno pangte ni chungin thingpui dora tho lui tir an niya hosak si lova chung ko member tam chu no pangte bok hian an lo tur thina ni an pa la chu dam lo zuin na ram reng a thok theilova anatna anasat ema wangin beri hi akaya ni ma na aboral zuya fate ro nutsi anhekin afaten apathita barul sak an langai zuya khua hi avarmut lo ani ber India chuan mi hosa chi hlo te chan hian mai an chan po atluk lova hlo chete nein an pu te ti lawm reng an ngaya Sunday anal takin leng chuak ve thin ma se fiam thu tho nan ompui len hun an lati sakzel zuya ompui din mun hi hre tak turani ompui mel thanei mi hosan du pui hoin an la phal lo zuya mel thatam phei chuan mi ompui ni chu vanar ang hlo ani bermai thing del lo lung del lo na chu thang ve zelin Balram chu tlangwal na khat ani veta lung al thei chutna ngor chuan karlon a harngang aniang mi hosa mi rethei te chunga kuddo thin stock of apano pang ber asok chuan driver anei lo ti hria in Balram chuan driver ni ve chu atumta a api hnena chuan athil tumte chu hrilin api chuan alorem tilo na sa nima sela thiam takadilin poisa athon trin tu thu hrilin ila hosa don ti in athlem lung oya api pon alorem ti ve mai Balram chuan motor khal zirin atira chuan aboi ve nak hle nima sela vai ho hi chu an tumaru vio maya car lawang motor chu akhal thiam thuaya ti chuan stock te ina chuan kalin driver na avadila stock te pa fa chuan eng emaw zotin Balram chuan an rilu ngei tumin kamumanga po motor hlir ka mu motor khal hi ka favorite color ṭhin a hrila Balram chu motor an khal tir china afim khurbaka thunwairol takin akhosa a lemchan po thiam takani
stock te pa fa chuan Balram chu du in an driver pahnih na atan atang ve don ta ani Balram chu ani khatnia chuan a hmawa wa khop maya chhor man hla tak turani asok le anupui Pinky chu mu in Pinky hi America Salien ani nge asok nen hian USA in tongin anin neya asok hi computer thiam takni in Balram chu a thiam ve em an zota thingtlang no pangtan thiam ngai na a om lo thu in a chang ve bok asok chuan apa chu ti puin computer thiam na le internet manga sumdon na kalpui adu thu te a hrila internet chu khovela sumdon na lian ber ani thu te hrilin Balram pon apu asoka thu soi chu uluk takin alo ngai thla a asok hi afingin Balram nen anin zuina saboka Balram po in hriat na anei bel ve zel Balram chu a unaw Pakistan chuan ron mu in poisa aron dila an chungah an rethei sia Balram a hian anin hatna sa hle Balram chuan poisa chu lo pe in hung chunga ero alu tir du big lo stock te chungah hian politician pakhat bum na awangin tax makta duai ni le achan ve don pek an ngaya an chungah po an boy ve hle Pinky hi USA Salien ani awangin Indian mei chedang angin mipa aza lo viau maya mungusan nuai chia taka atong kuma wang chuan anin hial na sa hle mei chia le mipa chu in tuk tlang reng an ni thu te a hril piep mayani an chung ko sum boina politician bum na chingfel tur chuan Delhi kal antuma Pinky te nupa le mungus te chu an driver senior hawa Delhi kal antumani Balram chuan an driver senior chu phiaru in an pu stock chuan Muslim amil lo ti in thu a hrila driver senior zok chu Muslim ani awangin an pu chuan a hriat thuna a khoi hrepang ti hlawin Balram bum na awangin a hna a ban sana tuna chuan Balram chu driver senior ani to dona a pi le pu te pahnih nen chuan an zin chuak to don ani tlemin a kai sang chho ve zel ti chuan an zin chuak tangeya Pinky le mongoose ero anin start te chiam lo Balram chu hotel hnuai chia lo ho thlenna chuan an thlen tran tira Balram hian an hna a tho awanga chia lo ang maya an chei chu aning thin hle ani asok ero chuan Balram thlawang a hau ve renga a uin kut a thlak mai thin de chu alo chan ve thin Balram pon apu asok hi angai na fal hle an hna an zo nu chuan asoka u chu trainin a hole ngala Pinky te nupa ero an la toy khomwang hri don Balram chu driver mai ani awangin an thlenna hotela chialo ho omna a an ria tira mi ho sa hnuaya na tho zet zong a kham ve tak zet asoka pate a muturin Balram ate khobula anzina Balram chuan thingkung pakhat chu damna thingkung ani thu hrilin thon thu a phu achopa mi ho sa nupa pon an ring ve mai a fing chho ve zela mi ho sa te po dot a hril ve theita Balram chuan arem chan ema wangin a chung te atlo ve a an chung ko ho chu an lo lung oi lo na sakhop maya Balram hian poisa a thon ngai lo wangani anin nga na ber khopuya na thok berin poisa a thon lo wangin an lung oi lo ani api chuan Balram chu anupui tur a mu sak thu a hrila Balram chuan nupui nei reng alo la du ozong lo thinrim takin kalsan atuma kisana chuan umzuin poisa chu min lo thonangai kan harsa sia ti in thiam takin a hrila Balram chuan kisana angmaya tumumal nei lova arem thokwal mai chu adu hau lo poisa chu kalo thonang chau ti in a hril vele ta ani Pinky le Balram chu ti in Pinky chuan a le khazir chin le atum te an zota Balram chuan an rethei thu le hotel vela chopetu mai bak a dream park lo thu an hrila Pinky chuan adik lo retheihna hi hneh theiani keipo chung ko rethei takatrangin ka seiliana ma se retheihna atrangin ka tal chuak thei kan tumpot chuan theih lo a om hlei nem ti in a fuya Balram ril rungai tu ana asang ve hret Pinky birthday ania Balram chuan apute nupa chu phurin kar hnung lama chuan an bunghal pop mai instratut mai an hrelo driver muwa in chu kha an poisa vak lo Balram chuan a entak zawa wangin asok chuan a top san thuaya saprama om ho chu an lo ngam hoi deuh anima na Pinky chuan Balram chu konglaka chu tirin an lo hruai le tur thu a hrila
an nupa in instratu turin an kal nal mai man mo takan ni ina ti ve mai om hi ni an ron kir le chuan an zoi ba ka an rui tak zet balram po an be thasot le balram kar khal ai chuan pinky chuan akhala movie tira kan mu ang khan an ziah an ruya an tlan chak hle bok an tlan mek lai chuan no pang pakhat hian kongron kanin pinky chuan asulhum ta ani lolo mobile chesiam na champhai veng khanga hian lo leng lut vela phone a harsana engpo ito kani chuan reilo te chungin an siam thanghal zung thei champhaya athiam ber thona ni in phone trong to takpo kha chak thatakin an siam thei chu ai ma a poimo chu dorlo ngak tu nula mel thale fel em hoi home box si hian nui sangin alo chiao awang chenga a fel em awangin min ngai zong tamai emoti ol takani earphone headphone phone le akai noi chitin an zuara doran nuamin an hoi home sia phone a harsana ito kani chuan ilo dor ve thin don ania an omna mun hi champhai veng khang pusia mate building chhongchung ber dota chi ani ye phone siam tur in nei lawani po in an nula fel em hi en turin itlo ve hrim don ani van nei thut po a om ve thei pinky chuan police call an tuma asok chuan ambulance call adu ve bok talbuai takan ni nimasela balram chuan minman ma in kalvat zokang u ti in apute nu pa chu ashrila du thlan tur dang om hek lo le driver ani sia akhal ni lo ma se atur tu tur chu ama tho ani wangani atuka chuan asoka u le apa chuan balram chu mu in zanlama thil thleng kha burbun vek antuma no pangsulhum tu chu an monu te nu pa ni ma sela balrama khal angin an chua balrama chu ama chawaleng chu angin lekha an siama ti chuan no pangkha sulhum ta a an chua balrama chuan aming asai nan lawani chuan mongu chuan in khu a kakalanga ipi kha kathatang ti in awawa balram chuan du thlan tur dang anei lova ti chuan aming zia chu atum ta a asok chuan a ute thil ti dan chu thra atilo viau maya soiboi tum viau ma se balram chuan asain ta tho ani du thlan tur dang nein a in hriat lo wang ani balram chuan arpa arboma khung be tlatang hian chialo na chu a muwa atan tran na tur le du thlan tur a om thot lawani pinky chuan balram hne na chuan police an biak po thule tuman poi khoina chu an report lo ti in a hrila jail atan lo tur thu a hril tel bok balram chu alo hlau thong man viau maya api thu soya wang chuan nukul truau hian atrapa alom ve mani asoka u chuan chuti an driver trap chu angai theilova atlo zui bok pinky ngai dan pelin athin rim hle aloina te chung ko chu nun rong ti in ka pe to lo atok ka chuak don ti in a ang ve phiar mayani mongo chuan balrama chu vochun zomin a in pona lekha an lakol reng thu hrilin thil thleng isoyani chuan nangman I turang ti in a hnuai chhe hle ani zana chuan pinky chuan balram chu kai thowin airport lama thla turin a hrila airport chu thlengin pinky chuan engtik lai po in I local duwa inuna tanga tal chu idu ani chuan cha bi a om kong a in hong rengania tia hrilin poisa thahnem tak a peya a pasal chu a thlo ho santa ani asoka hnena chuan anupui pinky kalbo thu chu an hrila asok athin rim kher mai balram chu a huat pha titia kuthak khial atum nimasela balram pon do mai atum to big lo pinky sumpek akol ve trat kha ania a hlawvak lo ani ma na asoka thinrim chuan zela ka khung khopang che ti in a vole a atwal thattu ni lo berin atha anga in pona lekha a ming azia nan kha ania balram din mun chu phekhok man tlom bun ang mai hian a chle ani balram chuan asok chu mule in asok lung aleng tak zet chui thang wala meu po hi alung aleng tak chuan apachang theilo ani ber zubok khian khoharna chu anem ti hria in alo in samaya nupuite anan hoi chu tui in halo pui hian tui kan in ani ber asok pon vairama an ke minga hlatengai thlave in pinky pon akuch le tuk to lo ani ma na alung aleng tak zet balram chuan apu chu enkolangai ti hria in a enkol zunga aring kar in huatna ompo a that pha sot athiamang tokin a rethei le ale khathiam lo zokin athiam zok le a hosa zok a fuih na save hle asoka u mongu su lo ho in balram chu a chi hlo cheile hle maya balram ngai dan apel tak zet
an hnuaia hna thok ani maya chiahlo ani na omin a hresan lo apu asok chu a eitur siam an pe a asok po anupui ho chin chu adanglam veta balram chu kut athak veta hial mai meichi awang hian mi pambi zia hi adanglam theihna sa ani ma na le balram chuan apu asok angai nat em po in chiahlo enin a enti a hrethiam to a thian ang maya alo thlir thin apu chuan chiahlo chei bokin a chei ve ti a hrechuak to ani rin omna hian ra tha a chu alo ni in a hretana ahmalam hunatan phakar ve do po poi atito big lo mirin oma piang an rethei boxi atinani driver dang pakhat chu mu in hlebruk thei dan kong sang an zota chu driver phakar zet la chuan alo hrenem na sa balram chu phakar dan kong tam tak alo hrila vaisum dong phakar laileng an soi ang main balram po akhosa veta an petrol diesel engkim chu a hral ruta fawa an driver balram phakar chin chu asokte motor ho chuan oil a he viau mayani balram chuan kutdo pakhat chu khongain poisa apeya asok le mongoose an lung oilo na sa i poisa ani lo kan poisa ani khati in an kam khata balram hlo ani reng sia a poisa a po thu anei mul lo mongoose ti atanga alandan chuan balram chu thak andu to ni in alanga balram aboi takzet nadangai ven vevat angai mel balram chuan asok chu phurle in politician pakhat an mani poisa buma laksak tu kha an va muwa poisa chu pek bel an ngai wangani balram chuan an poisa chu enin akum li hlo ai pon atam jok don ti a hria a angai tu anna asur tanta ruksak mai anapa ni masela an chung ko ho chuan an that don ti hria in arungam hlol lowani in than azowa chu politician pamham tak chuan hne na achang le ta asok chu makta duai li dil le in tax an choi that lawa wangin zela khunga awawa asok po aboi ve hle mi hosa sual do po hian an aya hosa le sual an tong ve chok balram chuan a unau pa fa pa chu mu in api le khathon aron kengbok api chu alung oilo hle ti a hretheya achan chu poisa athon ngai lo wangani balram nupui tur a mu to thule nupui nei tura a holo chuan apu te hne na engkim a hril tur thu in api chuan aron wawa apu te chung ku a tatlum lo bok an mani chung ku a atlatlum to bok si lo aril ruha le tuk chuan no pang chu a beng ta top mayani asok chuan balram chu cholpe in a unau pa fa panen chuan cholman a phalsaka balram chuan no pang chu sahuana hruain sakei var an va muwa balram chuan an zirtir tu pa thu soite kha ngai to chuakin hosak atum veta sal angmaya nun chu a hne in tal chu adu ve hle to ani asok chuan no pang chu thu hrilin a holo tur thu a hrila no pang chu vowin atlan nal mai balram chuan apu chu ru asurkara phurin an motor ke chu a chiat thu an hrila motor chu ti dingin siam an tuma asok chuan puin balram chuan a inrin lo lain a chuwa asok chu a zai hlum der mai kar chunga chuan lutin a awak waka abula be khatlatin poisa a ompok no pangte kha mu in relin Bangalore lam an pana nun bultran that atum don ta Bangalore chu thlengin asok ne na tanga sum don dan a hriat chu chhor tangkai viau atuma hausak atum ru hle police station a kalin a case nei ang chu sum hmangin a vohlum fai veka police la tham an lo nuam si balram poisa nga chu a poisa nei lo lai ang kha ani to lo poisa awang chuan thil ti theile za kai ani ve to a ti chuan balram chuan ama in sum don na atran ve ta white tiger driver ti in a company minga avua asok sum aruk sak manga bultranin mi hosa ani chowa a hnuaia hnathok te chu hnathok angin a ena chiahlo an ni na reng a hrelo an nin sum an mamoa kein hnathok tur ti in a hnuaia hnathok te po an hlim hle ani a driver pakhat chuan no pangsu in zangna domna sum tam tham tak a pe bok a chung te chu stock te chung kwa khan an that veka angaya thil sual ti in bul atrana atopa ero athaphian sual hi felpha nan then khat chuan an mang ve thei thin balram hi kan tran zong ani em comment lama kan ngai dan kan soidon nia